tunchuma chuan Thlahrang film an channa hmun sang tak tak Cambodia a in an chedong pakhat chanchin kan ngai thladona film crew te hian committee thu soi an ngai thadu lova tun thleng hian thil thleng pal nge thil la tak in phum ru jok ni ang ti chungchanga in hnialna ala rengani hei hi Bokor Hill Palace Korean film crew ten film an chan lui laya thil thleng chanchin ania eng thil chia nge thleng ti tuna hian kan ngai thladona ni kumsang ni pali kumtir lemchan Cambodia Thlahrang pakhata film hlo tak mai chanania a movie ming chu R.Point ti ni in Korean horror film ania Korean sipai chen khaten Vietnam war hun laya bo an sipai puite mun an chedonga an zondan vel ania he movie hi Korea chuan alar ema ahmu nom mai bok kumsang ni pali August tha a an ti chhuania R.Point movie hian n2 le ngai hlutu million 1.6 chuang aneya ahun lai chuan tamve takani Korea rama psychological horror film a chuan fakhlo berani nge a tun thleng hian a movie tak ziate rilru acho buai ni ziate atop dan rilru tipik lutuk te khan thlir tu te in hnialna ala chok chhuak rengani kha film siam tu te tan kha chuan a hlo lai ber chu a script kha ani lava an film na hmun a location kha ani he film an chan na hmun hi Bokora Hill Palace tia kau ania Cambodia Thlahrang chipo colonial building lian zit mayani he in hi in hlui poimo tak mani se khomi te chuan an hlau thlata an tan chuan hmun tlo po thiang lo hmun him lo ani abanga po warning hlau le poimo tak an ziak thlapa he ina hian riak mia su ti fia takina in ziak soito angkhan khomi te chu anaya po ankal ngam ngai lo shimani ma se he Korean film crew te hian khomi te thu soite chu an ngai poimo lova puithuna a thlak mai ti in an oi du lovani amun chu alandan shim po a hlo ruya wangin andu em zoka Thlahrang film siam na atan chuan mundu thu samani Cambodia chu an pana chhumjing kara tlang chu an hanlona building lian luive to tak chhong thuma sang chu an han muta a abauruak ringot po chu anel omlo em mayani abangte chu lungpa tina lo bo khat vek to a atuk ver ke nual to achang chuan rimmak em aron nam chuak rum boka chumun chu anel omlo ti pia lamani ma se an ngai dana chuan an Thlahrang film shoot nan chu mun chu du thu samani an film le chu building che vel le abaurak chu a in me don riau ni in an shia a director po chuan tifu a in ti hle mun hlo tak nun na le thi na in dai dan na anei lo na muna sipayan tan dan chanchin changtur an nia hei aya location fu hi chu an tan zon mu ngai na a to lo ma se an shiat mia lo chu he an hmun thlan fu lutuk hian thuruk thim tak apai ti an she hau lo thun thu hlui do lo tak mai lo nei renga chu hmuna an ni ma saber an man ni achang chuan van doi na shang in film siam tu te chu a zui chanta ani chen kha chuan thil thleng pal ve mai ani tia en liam an tum lain chen kha ta ne ro chuan en liam mai thei ani lo an shoot chan ma achangin thil thleng newa chana a original director he project atana thale zung seng na sa em tu chuan shooting an chan ma thakhat la oma aban san daya a chan chiang taka soi engma lova a thak tu tur ngai to in an tal boy na sa viau nge ti chuan in buat sai na hun po nei chaman lo director kung zo shang chu an la lu thei hlawa atir lama phei chuan an boy ema chuan eile lo po she changman lo khopin an tal boy ani an film shoot na hmun tur location zong tu polin he palace an han mu chuan mundu thu samani ti an shengala French colonial casino hlui ania
alian ema kum engemaw zar ro san to tlang chipa in malding ania an sakdan design te hi amak ema architecture expert ten a building blueprint an en po in mi a design ani lo mo an ti hialani film ron siam an tum ti an shatin committee hian dan an tum na sa a Cambodia a Korean ho po in shilfi adan an tum na sa he hmun an chedong ani hi inti tum hi tilau sham ula mundang zongjok mai ro u ti in anril ru minan tum na sa a ma se omzia a om theilo a chan chu film hlo om siam don chuan a hmunin aziranga ema han kalsan mai tur chuan he hmun hi a fu ma a em kan ti lawang ti in an ti lui ta thawa ngai thatnan ti in kuza an ti mai Korean in thoina chikhat chu hmuna Thlahrang omte ti lomna tur thil hlan na hun chu an manga harim tui an hala ei turan chhop cheu boka an chong chai bok ti chuan le an hna chu an chanta a ani khatna chuan an la hlim dar khop maya fiam thu te an tho a chu hmun hlo omzia te chu fiam thu in an soya eng thilin nge zui don an la shelo ngai to po an ngai to thiam phalo atir te atangin thil mak chu a thlengchan ngal director in interview na a asoidan chuan an han film chan che a ama a langchiang em chu in lian tak mai chu mit khap kar lekin chum thim cha em mai hian lang thei lo khopina ron hlia thuta thok le khata chum chu ron kyang le vekin ni aron sale vura a thleng rang lutuk chu makan tia chu thil thlenga chang chuan he in he a sang ngei ti a chiang ta em ani chum chu anung ni mai hian a hriata shilfia anga ina omlo khopin adu huna na satakin aron zinga omze nei lavin a kyang le duak china makan ti chin hle ni ina soi chutia chum zinga wanga antal boy deuh nak lai chuan an zinga pakhat chu aron che chuak chota ngoi ro u tunge tun mai amin ron kalpel tu kha ti in a aw chiama midang chu an phok ngal shu mai a han hoi kwala abul hnaya tu ma mulo a korban chu a han hlima aban re ka changa akiu thleng chuan hamna hnu ma alo om reng maya makan ti ema midang chuan khoya emo itaya ni yang ti in chong thamwan an han tuma ngai venzui lem lavin an hna cheu chu an tho san le a ngai chatlo na em an la nei lem lo ma se tlai lo ni chuan thil mak dang a thleng le en chin na an nei lai chuan an actor te zinga pakhat chuan hlau mel puchung hian tukver lam chu akoka tuemoin min en tha mi pa ni a mai chu adum veka abianga ki vek tin a soita maya midang zong chuan tukver lam chu an hoi chapa ma se engma mu an nei lo chum cha tak cha chu mu tur om borak chu ti zang khai sham an han tuma in thing har nokin shooting chu an chun zoma ma se an chung rila chuan la uruk na an nei veka tu ma chu rilunwa min an omlo building chung borak chu ani ngul maya a wap chur mai bok basement a chang chuan thli thom ang deuh thom mak tak an shereng china basement a chang aron chhuakin bang chu aron zo chawa banga chang chuan aron ri chhuak chin chu building chu nun na nei ang maya nia an chevel zong chu building chuan a thlireng ang maya shiat na an nei ani chumi zan chuan thil mak tak chuan a zui zela a kian san mai lo zana mudan han tuma light te chu aron phe a kongka te chu aron in soi hong le china an mu thei reng lo director chu ataksa thil rit takina del ang mai hian ataksa chu ritati ema thok po atho cha thei lo mumang mak taka nei bok jing khwa alawara ama chawalo ni reng lo crew member zong chuan thil ton mak tak an lo nei veka mai mizialin an lo om fur boka
sipai lema changjing ami actor Wu Yang po in mai miziala a om thu le thilmak tak aton thu asoi chuak ve nge ani. He building hi National Park chunga om mania khwazin te hip tu hmun pakhat ani. Achang chuan film an chan lai po hian tlo tu anom le zeu china ma se tlo tu anom lo chang hian casino chunga chuan mishing ruang mishing hlim thla chekwal an mu china zana hian tui taka mut an nei ngai lawa mangchia le mai mizial hian ati boy zan tin mai ani. An thala tu poina nota camera a chuan engthil dang ma alang lo na a helai hmuna hian keima ni che kanom lo ti ka chiang ti alo ziak nge ani. Zan khatna a tu ma an mu that lawa wang chuan ani ni na chuan an thau ma hlom khop maya tu ma chuan engma soi chuak lo ma se an mela chang chuan thil thu mun an tong ti anin she thiama anuwa an thil ton an han soi chwa chuan thil in ang an lo tong chu mai ani. No pang chapri te an sia a hlimthla in pang kokara changa aron bi ni om takte an mulom chumini chohnulama chuan chhum cha tak aron zin le awangin shooting an chunzom theilawa directorin voin chu kandu tok ma maidon nia a hanti chuan an bungrua te chu anda fel sapa khwa athim chana maktak main ani masa a light eng chareng chu an on thei ta reng lo battery te an han thla ka a cable te an han thla ka ala eng thei chuang lo a socket a chhia ni lo mo ti in lightning director chuan outlet chu a han en fi a makati hle outlet chung chu alo dum hwa maya a chung lama changa hal chiat ang maya ni angai na a shilo hle ni engemaw zar do kholna awanga an chol hnu chuan na chu an chan chhale a film changtu te po an chaw to hle a boruak chu a uap lutuka thok po harsa an ti hialani cho chhun fa kun vela chuan coordinator pakhat chu a bo dai maya an hmu hun ber na chu kailon pakhat bula ani zial kawa zulo kange ti ina kalsona ma se alo kir to mi alo kir tak la wang awangin an han zonga ma se in sak dan chu en mai ain alo makdaya alo kwal ki koina sa khop maya kongka te chu a in ang hlom ema kongka tin mai chuan bathlar in ang deuh apo nola kailon in ang tak te chuan hmun shanga a hruai chuak nola achang le an lu na kongka achang te chuan an chuak thei to lo thul darkar engemaw zat an zon kwal loi hnuwa pindan tereuh te pakhata chuan an hmuta hlola a bawdan an zo chuan okhur dar chungin he hmun mak takani pindan pakhata kaluta ma se ka chhuwa le in pahni alo om le daya tu emoin kailon hnuaya chang khwan minron kawa ka hmingin min kawani ti ina soi chumi zan chuan maktak main banga chuan thil engemaw thla hi aron val kulkula atira chuan tuiput vel ani an ring maya ma se jinglama chuan banga thil val chu alo sen vek to a banga chang chuan thisena ron put chuak ang mai ani lungpat vel mai ani ang ti in ngai tha lui an han tuma ma se khomi te ngai chu a chalo hle khomi papakhat chuan a ron mu a hi lungpat ani lo helai hmuna mi thi tharau omte lung oilo na lan chhuana ani hi ti in a soya tu manan changam lo chuminia chang chuan an film chan chu a so thei ta reng lo maya camera in on reng ma se footage engma allowin record ngai reng lawa audio recording a po an o reng allow in record lawa thomak pui allow in record china an vai mai chuan an ngai a chato lo an film chan na hmun chu in hlui satlia mai maya an ngai thei to lo than nun na nei ang maya nia tor har tham ani to pumsom pako hnuwa TV documentary atan director hian avatlo non le a kha film an siam chung
ni za chung khan thi mai a chak zia thu te boruak shi oma wanga ho a chak zia thu te thi chu ho theina kong chun ani awanga thi a chak thin zia thu te a soyani an film channa boruak kha a shi ema film taktaka sipai te ton ang deuh kha a taktaka crew te hian an tonga an shi na kha a taktakani a thla ang zonga an thil ton anom lau to te reng nen harsat na dang an tong chun zum le zuya an building rausana film an wachana wang mai chuan Cambodian thu nei tu te korap tak te chuan thamna sum an lo phut ve chena production crew lamin an pek phal lau chuan an bungra te shen saka an vo china an ron ti buai renga atopa chuan production team te chuan an tuar dalawa input ang poisa chu kan pe ang cheu ma se kan pe cheu ani ro chuan kan film channa turin he in hi kan du dan danin kan ti dang lamanga kan ti chhia ang ti in an volet veta a an hnung tol chawani Cambodian sarkar hian he building hi an ngai sak tak lawa mun poimo tak ma ni se a thon thu do omlo takawang hian an ngai ven em lem lawani atirte achang khan he building hian van doina a keng tel shima kumtinin chhiatna a thlenge mo ti mai turani kumsang kha zakwa somni borvel French colonial hunlai khan French million te chuan he hmun tlang theng thonuam takhi Cambodia boruak lumlutuk tlan chhiat sannan an mang china an tan chuan chol man na hmun nuam tak ni ma se a thok tu te ta ne ro chuan leishem hmun ani ringota Cambodian labor how an re thei ema chia hlo anga cheibolan ni a tang hau ngat phei chu an chorim thei ema tlang kong cheng chia le she lutuka brick le lungrit tak an phur tira an en kol chale si lawa an ha china malaria nat nate an veya chol ha dam tira ngai si lawa an chawa eile inan pe chalo boka thako chung la yan sa a chumi chung chuan na thok mi zakwa vel lai an thi manani ahun lai khan chataka in voile in phu ma omlem lawa an ruang te kha ran thi pain an pai bo vel mai mayani thisen tam takse nga an sak Bokor Palace Hotel chu kumsang kha zakwa somni panga Valentine's Day ya honani a kumsang kha zakwa somli borvel French how antol kertak nuwa rausan anileta ani kumsang kha zakwa somruk borvela honchat anile a casino te da tel ania Cambodian mi house how inti hlim na ber an poisa khel na berani ma se chu po chu are chuang lo chanchin moi lo tak a thang le chana poisa khel na awan doi deu achan hnem deu chin te chu building hnung kham sang taka chuan zuang thla in anin ti hlum chin ti thoma oma chu thudi ka ni le ni lo shiat awani lem lo na a building chu a thang moi lo chho zela ti chuan Cambodia a buaina ne lo chuak li a he in hi mi anti hlum na hmun pui ber aron ni le a tu ma then fai zo roi lo thi sen chu alwanga he hmuna hian thi an tamlu tuka mi thizat po chiar sen ani to lo hialani mun shang takani po hi thil makani lawa shang lo se amak zok ngotang ti theyani kumsang ni palia film an siam zo meu chuan crew le achang tu te chu an tho huaya arang lama chwa san vat an nga khlel em mayani ma se amun an chwa san nu po in an la zalen hau lo soine uneu aron omle chana an soidana chuan kha film changtu te le crew te kha chiat na in a zui zela film an chan zo atanga re lo te a khan crew member zinga pakhat lanau pang tak mai chu karin a accident a crew member dang pakhatin a chung te a chan boka crew hau kai shwai tu Cambodian pakhat po inrin lokna omlavina thi thut ni in an soibok heng thil theng te hi thil theng pal nge an sia ti chu zona om thei takani
Point movie anti chu achanga akum thumna kumsang ni pasari June ni somni panga a PMT hlauhna mi somni pahni phurchu he tlanga hian khochiat lain atla a passenger phur zinga mi som pathum te hi South Korean khwazin an ni nge ni hni chung he hlauhna tla hi anzunga tu ma dam chua kanom lo mi somni pahni te hi an thivek ani chen kha chuan atlang top hi tlang an chedong ani anti a chenin a hlauhna an dembok ole tunchumatan chuan khati zong kha Bokor Palace Hotel chanchin kan ngai thlak theite chu ani le ri phota min ngai thlak saka wangin kalom ema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin he channel hi min lo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia